Lalpa dawhkan thlirtute in zavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, hun engemaw chen kan han chawlh hnuin Pathian khawngaihna avangin vawiinah te hun tha tak kan nei leh thei a, a hmasain Pathian hming chu fakin awm rawh se. Pathian thu kan chhiar anga Psalm 42 changa, Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a, tih ziak kan hmu a. Vawiinah hian Pathiana beiseina kan nghah loh chuan mihringah te kan nghat thin a, khawvel thilah te kan nghat thin. Chutah chuanin a tawpah chuan natna mai te, beidawnna te min thlen thin a. Nimahsela Pathiana beiseina nghah chu kan beidawng dawn lo a, kan beisei thlawn dawn lo a ni tih kha he Bible chang atang hianin a chiang hle mai a. Chu chu a hmasain kan lo chhiar a, Pathianin kan thutih rik te mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinah inleng duhawm tak mai kan nei thei a, Captain Lalrinmawia, Tetea tia an koh chu vawiinah min rawn chhutpui thei a, a hmasa in Isua hmingin kan lo lawm tak zet che ni tih kha kan lo sawi a nih chu. Vawiinah hianin topic nei sa in kan rawn thu a, chu chu Thlarau Thianghlim leh Piantharna tih kan rawn sawi dawn a. Chumi hma chuanin mimal inzawhna tawi te kan han inzawt hmasa ang a. I pian leh murna leh i nu leh pa leh i unau engzat nge i nih chiah tih kha khawngaih takin min han hrilh thei em? Awle, hei a hmasain nia One Vision Media Ministry kal tlangin vawinia inkawm hunna hun tha tak mai Lalpa dawhkan programme a kan han nei thei hi a ngai hlu a, a lawmawm ka ti a, Pathian chungah leh inchungah pawh lawmthu ka sawi bawk a ni. Amen. Sawi tak ang khan Captain Lalrinmawia, Salvation Army Officer niin tunah hian Mualpuia Muana in Boys Home-ah thawktu niin kan han awm mek a ni a. Chuan nupui ka nei tawh a, fa hi pahnih mipa ve ve ka nei a, tunah hian a pathumna tur kan pai leh mek a. Zuangtui veng apianga seilian ka ni a, unau pali niin upa ber dawttu ka ni a, mipa pathum leh hmeichhia pakhat an ni a, farnu nei chhung hi ka nau chiah a ni a, naupang ber mipa a ni leh a, upa ber mipa a ni a, tunah hian rawngbawlna eng emaw ah an kal chhuak ve a, kan naupang ber hi Kolasib-ah eizawnna avangin a awm bawk a, Zuangtuiah inpuiah ka nu leh pa chu an la awm a, tin chuanin kan chhungkaw dinhmun chu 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 ni e. Tichuanin hei i lo pian i lo pian thar chhoh dan te min han hrilh leh thei em? Aw, pian tharna hi a pawimawh a, vawiin nia hei kan inkawmna turah pawh kan thupui ber chu pian tharna leh thlarau thianghlim hnathawh a nih dawn avang hian a phur awm hlein ka hria a. Pian tharna ka chan chhoh dana hi thui tak sawi tur a awm thei tho vang a, amaherawhchu a tawi zawngin han khaikhawm tum ta ila. College kan kal laiin Hrangbana College ah college ka kal a, chutah chuanin kum 2005 December thla khanin kan vengah harhna hei vantla harhna vantla kan tih hi a lo thleng a ni. Chutah chuanin College kan kal a, ka nun hi Pathianah tui halna kha ka lo nei ve a ni. Chuan ka hun kal tawh a, ka nun hman thin dana kha chu hei kan unau zingah chuanin sual lama lut thuk ber ka ni a. Hetah middle school atangin high school ah Meizial kan zu zur chho va, trip te kan zuah te khan ruih theih thilah kan lut chho va, college kal thlengin tiang chuanin a tawi zawngin sawi la, khami ka nun hmasa, ka chanchin hmasa kha chu sawi tlak awm lo va. Suah sualna khur thuk takah hian ka tang ve a ni. Ka nu leh pa te rawn bawltu Kohhranah local officer te niin nihna pawimawh tak mai an chelh a. Chuti chung chung chuanin ka bo tlat mai a ni keimah. Amaherawh chu ka nu in min tawngtai sakna a zarah I kum 2005 Zuangtuia harhna a lo thlen tum chuan Presbyterian Kohhranah Kohhran lian berah harhna a thleng a, chutah chuanin Pathian in a mi hman pakhat a awm a, chu chu ka rui lutuk khanin mi ina a leng lai hitin ka va pan ve a, min tawngtai sak rawh tih khan ka va ngen ve tawp mai ni, mahse chumi tum chuan A ni lah kha a lo in duh khawp nge ni, nakinah rui lo in a lo kal leh dawn in a ti a, chuanin min tawngtai duh lo va, min haw tir leh a ni tawngtai duh loh chuanin ka beidawng em em mai a, amaherawh chu ka nunah khan hei thlarau thianghlimin hna a rawn thawh chhoh zel avang khanin a hnuah anmahni inah chu chu ka vawi khat kalna a ni a, nin pawh ka zawng chawp a, chuan chumi tum pawh chuan hei ka la hriat ngai loh a nia rawn bawl tu a nia, i. Enge harh fim a kal kha ka hreh deuh hlek avang khanin a kam nam tawk lek khanin a lu hei tawk a tawng nuam tawk vel khanin zu kha ka en a chuan an inah chuan ka luh chilh ta a. Ka pu min tawngtai sak rawh ka tia chuan stool hi a la a an room chhungah chuanin min thut tir a ka lu chungah hian tian kut a nghat a. Chumi zan chuan thlarau ah ka piang a ni. Mahse, a hun laiin ka hre ngai lo. Hei, mihringah tisa kan lo piang a, kan pian lai kan hre lo ang chiah hian thlarau a ka pian zan khan thlarau ah ka piang a ni tih hi a hun laiin ka hrethiam lo a. Chuan a hnuah ka piang a ni tih hi ka hrethiam ta a ni. Chu chu December thla a ni a, a ni tak kha khawimaw laiah ka dairy ah chuan ka la chhinchhiah ang a, amaherawhchu Engtik ni tak nge ka lo chiang ta chiah lova, December thla 25 a ni a, chumi zan chu ka pian thar zanah ka pawm ta, mahse chu a tukah chuanin college ah kan va kal a, a ngai ang bawkin zu chu ka va rui leh nghal tho ta, mahse fa tak chu a thunun thin tih ang khan Pathianin min thunun a, ni danga ka mualpho ngai lohna hmunah khanin college ah khan tin ka va mualpho chho ta a. Chuan chuta tang chuanin tikhan kan lo piang thar chho va, thlanmualah te kan kal a, tlangah te kan kal a, biakinah te kan kal a, kan tawngtai a, kan Bethel thin ta. Pian tharna kawng a kha tikhian kan zawh chho a, kohhranah te kan lut chho ta, chu chu tikhanin thil a rawn kal chho dan a ni, ka pian thar chho dan a kha maw? Aw aw, a ropui hle mai. Tichuan chumi hnuah chuan Salvation Officer ni tura koh kha i dawng nghal nge a, khang te kha min hrilh ang a tin i luh dan leh rawngbawlna i kalpui chhoh dan kha min lo hrilh leh. 1005 kum a ni a, khami kum a kha chuanin chumi kum atang chuan December thla a ni a, 1006 a lo inher chhuak chho va, hei Pathian thu ah khan kan tui chho nghal em em a ni thian ho panga paruk bawr velah kha zan rei hi kan ngam em em mai Pathian thu kha kan tuipui tlup mai ni kha tih hun lai khanin Chuan keimah hian officer tura Pathian kohna hi ka dawng nghal mai lo va, chuan min tawngtai saktu khan officer i la ni dawn a ni tih hi hei ka nihna zawng zawng leh khati hun lai ka nihna zawng zawng leh hun lo la kal leh zel tura ka nihna kha thlarau thil pek hriatna atang khan ka nihna kha min puan sak ta. Kei chuan Rawngbawlna kawnga college bansana luh nghal kha ka duh a ni. Mahse, college chawl a phal lova, i graduate hunah officer-ah i lut dawn a ni min ti a. Mahse, hei officer, salvation officer hi chu ka rilru pha lo hrim hrim a chhan chu ka vision a ni lova, ka tum pawh a ni bawk hek lova. A chhan chu piangthar mah ila zuk leh hmuamah khan ka tih hunah khan kan la fihlim tlat lova, ka sim thei pawh ka ring lova ni. Chuan kum a lo kal chho zel a, Pathian thu ah 26 te, 27, 28, pakua te khan a lo awm chho zel ta. Tikhan Pathianin ka chhungril ah khan officer tura kohna ri ve det det a kha Pathian aw hetah Zawlnei Eliza Pathianin Hetah hian a ni maw i lo awm Eliza a ti a, aw sin dam diai, small voice kan ti a kha keimah ka thlarau khan a rawn thleng chho ve a, chu chu kan CEO te kal tlang khan nang hi chu officer tur a ni min tihna te kha a rawn innem nghet chho zel a, 1009 ah Ratu ah inkhawmpui thalai inkhawmpuina a kal a, chutah chuan tlar hmasa berah hian ka thu a ni a tawp zanah chuan khami zana thusawitu Khanin Salvation Officer tura inpe duh lo chhuak ru tia sawmna bik a rawn siam ta. Engtik lai nge ka zuan chu hei ka hre hman lo re re. A chhuak hmasa ber dawttu ka nia, zangaina dawhkan hma chuan ka han inhlan, Lalpa, i rawn bawl turin ka rawn inhlan e ka ti. Chu inkhawmpui chu ka inhlanna a nia. Chuan ka hawng a, kohna, kohna chu ka chhang ta a nih chu, ka chhungte ka hrilh a, min dal lo ta. Chuan dil theih hun kha a rawn hawng ta chiah ta a ni, kan headquarter atangin kan han dil chho ve ta a, ka mawl mang em em a, interview ni te chuanin hei uniform nei kohhran Salvation Army kan nih vang khan kan thiante chuanin uniform an ha, uniform hak a chang pawh ka hre lo a, Salvation Army zirtirna kha pianga seilenna ni mahsela ka hre lo em em ta. Zawhna an zawh te pawh ka hre lo em em ta hi kan Grace awmzia te min zawt a ka hre lo a ni mahse min kotu hian min kohna hi a chian em avang zawkin ka tling chho a tikhanin 20 ah kan lut a training college ah 20 ah kan chhuak kum hnih chung chhung kan training a tiang chuanin rawngbawlna kha tin kan luh chilh chho ta Zuk leh hmuam te, khang ang chi zawng zawng lang thei lama sual ang chi zawng zawng te pawh a lo tla a, tikhanin ih ordain commission kan nia, chuan bial hnih ka vawng tawh ta, Chingchip bial leh Phulen bial ka vawng tawh ta, tunah hian tuna kan awmna hi kan post thumna, post pathumna a nih chu maw, an han lut thuk ve tel tel a nih chu. A ropui hle mai, pian chhoh, pian thar chhoh dan te pawh ngaihnawm khawp mai a, Pathian hianin. Eng nge niang, mi tha ber ber te thlang tur chu ni se vawiin ni ah hianin rawn inkawm thei pawh kan awm lo ang a, nimahsela khawvel mi chak lo te leh khawvel thil bawlhhlawh te Lalpa hian min lo thlang a, hei hi kan min ti mawitu hi mawi em mai a, vawiin ah hian kan rawn thu thei mai a ni tih hi rawn thar leh hle mai a. Tichuanin kan topic ah kan lut dawn ang a, piantharna leh Thlarau Thianghlim hnathawh tih ah khan zawhna hmasa berah chuan Thlarau Thianghlim hi eng nge ni? Thlarau Thianghlim hi rawngbawltu ka nih hnuah pawh tunah pawh ka sawi tam ber a ni a. Thlarau Thianghlim hi thil pahnih pathum ang hian ka sawi fiah thin a, chu chu pakhatnaah chuanin Thlarau Thianghlim hi Pathian a ni tih hi uar takin ka sawi thin a, chu chu ka fate ah pawh tunah hian ka tuh a ni, Thlarau Thianghlim chu Pathian a ni an ti loh loh thei tawh a ni. Chuan Thlarau Thianghlim chu Pathian a ni tih Bible chang tan chhan atan chuanin Anania leh Safiri chungchangah khan kan hmu ta, ram an hralhna man kha anni nupa khanin tawi zawngin sawi la an zep then ta a. Thlarau Thianghlima khat Petera khanin Anania hnenah khanin, Anani, engatinge Thlarau Thianghlim bum turin Setanan i thinlung a tih khah a tia tih ho te thil tihah Bible-ah kan hmu a. Chuan a tawngkam hmasaah, Petera tawngkam hmasaah Thlarau Thianghlim bum turin tih a hmang a. Chuan Anania a va sawi lehnaah khan, Pathian bum i ni, a rawn ti leh ta a ni. Chu a tawngkam hmasa khan Thlarau Thianghlim a hmang a, chuan a tawngkam hnunungah khanin Thlarau Thianghlima kha Pathian angin a rawn hmang leh ta a ni. Chuvang chuanin thiltute pawn lo hria se ka duh chu, Thlarau Thianghlim hi Pathian a ni a, Pathian a nihna ang tak hian kan be lo zawk hi ka ti thin a. Chuanin a pahnihnaah chuanin Thlarau Thianghlim chu Minung a ni a, person a ni a. Minungina a neih zawng zawng, nang pawh minung i ni a, kei pawh minung ka ni a. Minungin a neih ang zawng zawng hi Thlarau Thianghlim hian a nei vek a. Chu chu biak chi a ni a, tih lawm theih a ni a, tih vui theih a ni a, tih lungngaih theih a ni a. Amah hian minungina a neih chi zawng zawnga kha a awm vek ta. Mi tam takin Thlarau Thianghlim kan hriat danah chuan Pentecost nia lo thleng a, khawimaw laiah eng em hei boruak anga tham ral leh vel mai mai angah te hian kan ngai thin a ni. Thlarau Thianghlim hi kan hre chiang tawk lo a, Zoram Kohhran tam tak, Kohhran hruaitu tam tak te pawh hianin Thlarau Thianghlim tih tih a ngai lo, Pathian a tawk te hi an ti thin a ni, ringtu puitling deuh deuh a ka hmuh te pawh hian maw. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi tunge a nih a, Thlarau Thianghlim hi enge a ni tih hi Vawiin nia kan inkawmna he Lalpa dawhkan programme a kan inkawmna atanga la hre chiang lo kan awm a nih chuan Thlarau Thianghlim chu pakhatnaah chuan Pathian a ni, chu chu a biblical em em a ni. Chuan a pahnihnaah chuanin Thlarau Thianghlim chu minung a ni, a chhan chu Pathian chu a nun tlat avangin. Chulai te chu ka sawi duh a, tin, Benny Hinn-a lehkhabu ka chhiar atanga Thlarau Thianghlim nihna ka hriat chian pahnih thil pahnih lek han sawi leh ka duh a. Thlarau Thianghlim sawi fiahna atan a pakhat lehah chuanin Thlarau Thianghlim chu gentleman a ni. Chu chu Benny Hinn-a lehkhabu ka chhiar atanga ka hriat fiah a ni ta. Gentleman reng reng chuan mi kawng mi inah a len luh dawnin kawngka kik lovin a lut ngai lo va ni. Thlarau Thianghlim hian kan thinlung kawngka hi tian a lo kik thin ta a. Chuan gentleman in mi ina a luh a luh a luh dawn chuanin in awm em a tia tian mi kawngka a va kik thin a, a neituin phalna a pek a, lo lut rawh a tih loh chuan gentleman hi mi inah a lut ngawt ngai miah lo a ni, mi thil a va hmang ngawt ngai miah lo, khawngaihin in tui ka lo in thei ngem, khawngaihin in inthiarna ka lo hmang thei ngem, khawngaihin khawngaihin tih kha a dil a a sawm thin a nih chu maw? Chutiang chiah chuan Thlarau Thianghlim chuan kan thinlung kawngka a kik a, keimahni ngei hianin Thlarau Thianghlima chu Phalna kan pek a, umm, lo lut rawh ka duh a che kan tih loh chuanin mi nung a nih ve tlat avang mi duh lo chung chungah chuan a lut ngai miah lo a ni, chu chu gentleman a nihna a ni ta. Chuan Thlarau Thianghlim sawifiahna a tawp berah chuan Thlarau Thianghlim chu naupang ang a ni. Chumi chu keimah a fiah em em danah chuan hei fapa pahnih harh tak tak ka nei ta i Pathian khawiahna zarah an harh tha ta, kum sarih mi leh tunah hian kum nga mi an ni ta. Hei, naupang chuan ze hran daih an nei ta a, anmahni zia anga naupang kha kan va chhawn chheih loh chuan an duh zawng tak hmang hian vaw ta ila an kal daih mai a ni, kan lakah an ngam pa miah lo va ni. Chuvang chuan naupang hian ze hran a nei ang chiah hian Thlarau Thianghlim hian amah hian kalkawng a nei a, ze hran a nei a, mi nung Pathian a nih tlat avangin. Chuan naupang chu kan tih lawm a kan chhawn chheih paih apiang chuan hei keini te pawh tian tian han mipui hma necktie te nen han inlan ve thin mai la khumah chuanin kan fate kan kawmna leh tiang velah chuanin bawng lemah te kan tang ta a chang leh kan kan ko ki chuan a heta train rawn lawn a lu ah te tikhanin Anmahni zia anga kan lo kawm tlang nel apiangin keimahnia naupang an rawn ngam ngam pah ang chiah khan Thlarau Thianghlim chu naupang ang a ni. A zia anga kan va inphah hniam peih a, a zia anga kan va inkawm peih chuan keimahnia Thlarau Thianghlim kha te a rawn tlang nel tel tel mai dawn a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim chu enge kan tihnaah chuan Pathian a ni, minung a ni, gentleman ang a ni, Tin, naupang ang a ni tiin chung Thlarau Thianghlim sawifiahna point palia chu ka hmang thin a ni. Chu maw? Chu chu vawiinah pawh Thlarau Thianghlim chu enge tih khan ka chhan a ni rawh se. A fiah hle mai. Ringtute nunah hian Thlarau Thianghlim hi a pawimawh em em a, chu chu kan hriat vek tul si ni mahsela kan la hriat fiah zawh loh thin a ni thin a ni. Mahsela a fiah hle mai. Tin, zawhna dawt lehah chuanin Thlarau Thianghlim kha kan rawn sawi fiah tawh a, rawn sawi fiah tawh a, a zawhna dawt lehah chuan piantharna hi enge ni? Piantharna hi Genetha Anothen an tia, chu chu a awmzia chu chunglam hrin tihna a ni. Piantharna awmzia hi chunglam hrin tihna a ni a. Hei rawng kum reilo te ka lo bawl ve tawhna a rawn bawl tu senior zawk ten lo awm a nih chuan an beng lo chhung awm sela. Kum reilo te rawng ka lo bawl ve chhunga retreat te, camping, crusade eng eng emaw Entirnan vawiinah pawh hei rawng kan bawl ta naupang zingah, naupang emaw zat zingah thu ka sawi zo chiah ta. I piangthar tawh em tih hi mi zawh ka hrat em em a ni. Chuan aw an tih chuan piantharna awmzia eng nge tih hi ka zawt tel thin a, i hriatfiah danin tih ka zawt tel kher thin a ni. A tam tak chuanin piantharna awmzia hi an sawi fiah thiam lova an chan fiah ngei pawh hi. Chuanin mi an pian thar leh thar lo hi zawh khawl khawl hi ka chak em em, ka ka hrat em em a ni bawk. A chhan chu a pawimawh ka tih avangin chu pian tharna awmzia ka sawi fiah danah chuan chung lam hrin tih a ni ta. Chu chu ti hian han sawi ta ila, Kei chu Lalrinmawia ka ni ta, ka niin ka hming hi a phuah a Tete tiin min ko thin a ni. Vawiin nia in hmuh Lalrinmawia Tete a zawng hi chu hmeichhia ka nu chu biak i ni ta, hmeichhia ina a hrin ka ni ta a ni. Hmeichhe ina a hrin ka ni ta a. Chuan vawiin nia Lalrinmawia Tete hi chu keimah tak tak ka la ni lo a ni. Ka chhungah hian keimah tak tak zawk thlarau a kha a awm ta a. Hei mihring hi thlarau kan nia taksa hian tian min tuam vel mai mai a ni awmzia takah chuan. Chuan kan thlarau chu kan pianthar hma chuan a thi ta a. Chuan chu kan thlarau thi a chu Marin A pasal Josefa in a pawl hma a Thlarau Thianghlim lak atanga Isua a pai ang chiah khan chung lam atangin Thlarau Thianghlim in Mari'n Isua a zuk pai tir ang chiah khan Lalrinmawia chu nu biakin a hrin tawh hnuah a hrin tawh hnuah hmeichhiain a hrin tawh hnuah Lalrinmawia ni lo Tetea ni lo ka thlarauah khan Lalpa thlarauin min lo hring thar leh a nih chu. Chu tak chu chung lam hrin Genetha Anothen pian tharna awmzia chu a lo ni ta a. Chuan chuta Bible chang pawimawh em em a chu Galatia bung hnih chang sawmhnihna thu ah khan Paulan ti hian min lo sawi fiah sak ta a ni. Krista hnenah khen beihin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista chu keimah a nung tawh zawk a ni. Chu tin tuna ka nung hi kei Krista a nung ka ni, keimah hi ka ni tawh lo va ni, chung lamin ka thlarau chu min rawn hring thar leh ta, chu tak chu pian tharna kha a lo ni ta. Chuan Petera lehkha thawn pakhatna bungha chang 23 na khan tin a rawn sawi leh ta, pian tharna ngheh zia chu chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan Chi chhe thei lo laka piangthar in ni zawk si a, a ti. Chu. Keini chu kan la chhe thei ni tiraw? Nang pawh i la chhe thei a, kei pawh ka la chhe thei a, ngaithlatute pawh in la chhe thei a ni he kan taksa hi chu. Mahse, Pathian thlarauin hmeichhe hrin ni tawh lo, kan thlarau a min rawn hrin tharna hi chu Peter lehkhathawn pakhatna bunga chang 23 ah a chiang em em ta, pianthar Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo laka piangthar i ni zawk si a a ti a. Kan nihna kha Pathian thuin min rawn hrilhfiah a nih chu. Chuan piantharna awmzia Bible changa pawimawh em em pakhat chu Johana chanchin tha chuan a ziak bung a chang 13 ah khan chung mite chu a rawn ti ta a ni. Thisen a hrin an ni lova, tisa duhzawng a hrin an ni lova, mipa duhzawng pawh a hrin an ni hek lo. Engtin nge tih kha a khaikhawmna khan Pathian hrin an ni zawk si a, a rawn tih chu. Pathian Thlarauin hmeichhiaina a rawn hrin theih tawh loh, kan Thlarauva min rawn hrin thar lehna tak hi mi piangthar kan lo nihna a lo ni ta a. Chinung pasal chi hmeichhia a lut a, a chinung lutuk avangin hmeichhe nau a lo pai thawt ang chiah khan Pathian Thlarau chuan kan Thlarauah min rawn hring thar leh a, Pathian Thlarau chi nung lutuk chuan min rawn ti piang thar ta a nih chu. Chulai te chu pian tharna awmzia kan var pawh tur atana kan sawi duh a ni ta. Keimahni kan ni tawh lo, mi piang thar kan nih hian. Chu Bible chang pawimawh em em Galatia bung hnih chang 20, Johana bung khat chang 13, Petera thawn khat bung khat chang 23 thu hi pian tharna atana Bible chang pawimawh em em a ni a. Chu chu Tu ka duh a ni Pathian thu nih tlat avangin aw. Chulai te chu hei pian tharna awmzia ka sawi fiah dan ni mai erawh chu sawi tur tam tak awm thei ang a. Aw, a fiah hle mai. Tin, ka Thlarau Thianghlim leh pian tharna kan sawi fiah tawh ta a. Chumiah chuan Thlarau Thianghlim tel lo hian pian tharna hi a awm thei em? Thlarau Thianghlim nei lovin mi hi a piang thar thei em tih kha min hrilh leh thei em? Korin thawn khat bung 12 chang thumah chuanin ti hian kan hmu a, Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan mi tumahin Isua hi Lalpa a ni an ti thei lo. Amen. Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan mi a piangthar thei lo tihna a nih chu a awmzia takah chuanin. Thlarau Thianghlim nihna kan sawi fiah tawh a, piantharna awmzia kan sawi fiah tawh bawk a. Mi engatinge a pianthar theih lova, mi hi engatinge a lo pianthar thin kan tih chuan Thlarau Thianghlim hnathawh he tilai gentleman kan sawi a kha. Thlarau Thianghlim chu chuan min sawm thin, min hip thin a ni. Hetah Baptist, Baptist, Lal Isuan baptisma chan chungchangah khan kan sawi lawk ang a, a fiah zawk nan. Lal Isuan baptisma a chan khanin Jordan luiah a nia, a lo chhuah chiah khan van atangin van a lo inhawng a, thu rongin Thlarau Thianghlim kha a chungah a lo fut a. Thlarau Thianghlim hrefiah tur chuan thu ro kan hriatfiah bawk a ngai, mahse khami chin kha chu thil tam tak thu roah pawh sawi tur awm avangin kan dah tha hrih ang a. Thu ro zia pakhatah chuan thu ro hian mi a hip thin a ni. Chutiang chiah chuan Thlarau Thianghlim hian Isua Krista Lal leh Chhandamtua pawm turin Gentleman Thlarau Thianghlim chuan min sawm a, khawi khuhsetah emaw, khawi camping-ah emaw, tu rawngbawlna emaw, tin Bible kan chhiar kal tlang emaw, Mi tu emaw inkawmna kal tlangin emaw, Pathian mi sermon kal tlangin emaw, eng eng emaw hmang hmangin hla hmang ten min sawm thin a ni. Gentleman Thlarau Thianghlim chuan Isua Krista Lal leh Chhandamtu pawm turin min sawm a, min hip a. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim hnathawh zarah chuan, Umm, ka duh e, Isua i Lal leh Chhandamtu ka pawm e, kan lo tih chiah khan Mi piangthar kan lo ni ta a, chuvang chuan Thlarau Thianghlim tel lovin a pianthar thei lo va, mi tu pawh Thlarau Thianghlimah lo chuan Isua hi Lalpa a ni thei lo. Kan ti ang chiah khan Paulan a lo sawi fiang chiah khan khami chungchangah khan tehkhin thu Thlarau Thianghlim zarah sawi fiah tur pakhat ka rilru a lo lang a, entirna ti hian han sawi tal hei hi ration card a lo ni ta a ni. Ration card ah chuan sawrkarin seal a chhut ngei ngei a ngai ta a. Chuan ka ration card ah sawrkar in seal a chhut hnan a kha sawrkar in a pawm a nia, retailer pawn an pawm a ni ta, buhfai lak nan, chini lak nan, khuanvar tui lak nan. Ka ration card ah kha a lo hlui tawh em em ta, a lo chhe em em tawh a ni, ka khal nasa tawh ta a ni. Chuan ehe, ka ration card hi a chhe tawh em ei, khawnge a thar kan siam teh ang tiin Computer ah keimah duh angin ka lo design ve ta a, chuan tha em em in nalh takin ka lo design a, ka lam in ei thlap ta chu chu retailer hnenah ka va kalpui ta a, mahse buhfai lak dan a theih miah lo, a chhan chu keimah siam chawp a nih tlat avangin a hmani sawrkar in a sil a chhut hnan thlap a kha sawrkar pawm ration card a nia, a lan danah khan chuar chhe em hlui chhi em em tawh mahsela a sil a laiah kha a pawimawh tlat ta a ni. Chu chu Paulan Korinth thawn hnih dawn thawn khat bung 12 chang 13 ah, Mi tu pawhin Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua hi Lalpa a ni an ti thei lo. Nalh takin mi in piang thar style angin lo ti thin mahse hei worship ang te pawh zaipawlah kohhranah te pawh nihna va chelh mahse la ama design a nih tlat avangin vanin a pawm miah lo ni kha pian tharna ah kha Chuvangin Thlarau Thianghlimina a chhinchhiah sil a chhut hnan thlap laiah kha a nih loh chuan vanin chu piantharna chu a pawm miah lo. Piangthar te tih dan anga va tih ve ringawt kha mahni duh zan duh dan anga ration card lo va design ang chauh a ni, vanin a pawm lo. Chu lai te chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan a pian thar thei lo tih ka rawn sawi fiah na a ni. A van fiah em? Chutah chuan Bible chang Pathian thu kan lo nem ngheh ve leh duh chu thupuan bung thum chang 20 ah khan ngai teh kawngkhar bula dingin ka ka kik hi tu pawhin ka aw hria a kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka eng a, a ni pawhin ka hnenah a ei bawk ang tih ziak kan hmu a. Vawiin hian thlirtute ngei pawh kan thinlung kawngka tun tun hunah ngei pawh i thlir lai mek pawh hianin I thinlung kawngka kha Thlarau Thianghlimin a kik mek a ni tih hriain lo hawn sak mai rawh tih kha i inchhir dawn lo. Vawiin ni hian Pathian pawm tawhtu, ringtu, Pathian zui, Pathian hnung zui inchhir leh pakhat mah ka hre lo. Chuvang chuan a inchhir awm lo a ni tih khan kan lo belh ve leh zeuh duh a. Tin, zawhna dawt leh ah kan kal ang a, Enge Thlarau Thianghlim sawichhiat hi a awmzia? Entir nan hei mi thenkhat chuanin mi Thlarau chan a va sawichhiatna kha Thlarau Thianghlim sawichhia a ni te kan ti thin a kha mi tak kha min han hrilhfiah leh la. Umm, Thlarau Thianghlim sawichhiatna chungchang hi ti hian kan sawi ang a, mi tam tak hianin Pathianin ngaihdam theih loh a nei lo hi kan ti thin a, hei dawt a nia. Sual ngaihdam theih loh Pathianin a nei tlat mai a ni. Chu chu Bible-ah kan hmu a. Chu chu enge kan tih chuan Thlarau Thianghlim sawichhiatna hi sual ngaihdam theih loh awm chhun a ni ta a ni. Chuan chanchin tha ziaktu Mathaia leh Marka leh Luka ten an ziak vek ta a, an pathumin an ziak vek ta a. Bible-ah han en ta ila Marka bung thum chang 20 pakuanah te, Luka bung 12 chang sawmnah te, Mathaia bung 12 chang 32 na thuah te kan hmu a. Thlarau Thianghlim sawichhiat chungchang Bible-ah hmun thum kan hmu a. Chuan heti laiah hian an tawngkam hman inang lo hret hret a awm a, Mathai, Mathaia bik hian a ziahnaah hian sawichhia a hmang lo a, sawisel a hmang ta a ni. Engpawh ni sela a tum chu thuhmun vek a lo ni ta a. A Bible hi han chhiar deuh kher kher kan duh a, Mathai bung 12 chang 32 na thuah hianin, Tu pawh mihring fapa sawisel apiang chu an sawiselna ngaihdam sak a ni ang a, tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawisel apiang erawh chu an sawiselna chu tun dam chhungah pawh Hun lo la thleng turah pawh ngaihdam sak an ni lovang a ti a. Thlarau Thianghlim sawichhiatna awmzia ber chu tuna kan sawi mek ang khan Thlarau Thianghlimin kan thinlung kawngka a kik a, Thlarau Thianghlimin min sawm a, Isua Krista Lal leh Chhandamtu atana pawm turin min sawm a, min hip a, rawngbawltute kal tlang ten engemaw kal tlangin min hip a, chumi lo pawm duh lohna chu Thlarau Thianghlim sawichhiatna a ni. Thlarau Thianghlim sawichhiatna a ni. Chu lai te chu kan hriat fuh a pawimawh ka ti a. Mi, mi thlarau chan, miin thlarau an lo chang ta a. Mi thlarau chan a ni, a ni chuan a thlarau chan chu a chuti khati kan tih hi tlemin kan puh hnai vai deuh hlek a. Engmaw chinah chuan khami kal tlang an Thlarau Thianghlim chu a sawichhiat theih teh meuh mai, Thlarau Thianghlim chu a tih lungngaih theih teh meuh mai. Amah erawh chu Bible zirtirna Mathaia te, Marka, Luka ten an ziak hi han en han en ta ila, hemi thu lo chhuahna chhan tak hi chu Lal Isua'n ramhuai pai a hnawhchhuahna atanga thu lo kal chho a ni ta. Mak deuh chu Juda mi, Juda ho khanin khatih hun lai khanin, Thil pawimawh tak tak behchhan an neih ta. Messia kha an nghak a ni, Lal Isua, Messia anmahni chhandamtu kha an nghak ta. Messia lo kal chuan thil pawimawh tak tak a awm ta, chutah chuan pakhatnaah chuanin Messia chuan piantir atangin mitdel a tidam ngei ngei tur a ni. Tin a pahnihnaah chuan Messia chuan ramhuai a hnawtchhuak ngei ngei tur a ni. Tin, a pathumnaah chuan Messia a lo kal chuanin sual ngaihdam theihna khatiang chi kha a nei ngei ngei tur a ni tih thil lian tak tak Juda ho khan an nei ta. Chuan ramhuai pai kha a rawn hnat chhuak ta chiah a ni Lal Isua khan Juda ho makzia chu. Ramhuai pai a hnawh chhuah chiah khan amah pawh hian ramhuai a pai a nih hi Beelzebula an ti a. Chuan kha thu kal chho zelah khan mi tu pawhin Pathian a sawichhiat chuan ngaihdam sak a ni ang a, Fapa a sawichhiat chuan ngaihdam sak a ni ang a, Thlarau Thianghlim meuh a sawichhiat chuan ngaihdam sak a ni lovang tih thu kha Lal Isua'n kha mi thuah khanin a awmzia berah chuan Messia hriat thih Pathian a nihna ah kha Juda ho khan an la pawm sak miah lo, an la hnawl char char Pathian fapa a nihna ang chiah khan. Chutiang chiah chu Thlarau Thianghlim sawichhiatna a ni ta. Vawiin niah hian a tirah kan sawi tawh a, Thlarau Thianghlim chu Pathian a ni, minung a ni. Chu Pathian Thlarau Thianghlim sawmna chu kan la hnawl a, kan la pawm duh lo, hun nunungah pawh kan la hnawl a, kan la pawm duh lo a nih chuan tum dam chhungah pawh, hun lo la thleng turah pawh, kan thih hnupiah lamah pawh Lal Isua hian a ngaidam dawn lo, Pathian hian a ngaidam dawn reng reng lo, chu chu Thlarau Thianghlim sawichhiat awmzia leh Thlarau Thianghlim sawichhiat a pawi em em na chhan chu a ni a. Thil pahnih lek kan sawi lawk ang a, Thlarau Thianghlim sawi chhia ka hmuh chian deuh chu maw? Kan naupan lai chuan rawngbawltu a ni a, kan ngaihsan ve em em a ni a, a hun hnuhnung lamah khanin mak deuh mai chu kei pawh rawngbawltu ka lo ni ve tawh ta. A thih dawn hnaih khan Thlarau Thianghlim sawmna kha amah khan a lut thei tawh miah lo va ni, a pawm thei tawh miah lo va. Chuan Pathian hnenah pawh ka tawngtai tawh dawn lo, Setana hnenah ka tawngtai dawn a, A lu chungah kut nghah ka tum a, tawngtai ka duh a, ka tum a, a duh tawh lo va ni. Thlarau Thianghlim kha a sawi chhe tawh, Thlarau Thianghlim kha a hnawl vek tawh. Hei, Bible-ah hian Pathianin a kalsan rawng bung khatah te khan han en ta ila, a awm thei ni aw, kan dam lai ngei ngei pawn Pathianin a sawi a hawisan hi awm a awm thei a ni. Tunah phei chuanin tihian thahnem, Pathian thahnem ngaihnaah hianin han sawi ta ila, Pathian thu kalphungah hian khawngaihna hun hi a liam mek a ni tunah hian. Duh tak tak tan pawh hian a harsa tawh em em a ni. A chhan chu Thlarau Thianghlim in mual min liamsan, khawvel hi a chhuahsan hret hret a ni. Chuvang chuanin sual ngaihdam theih loh awm chhun Bible in a sawi chu Thlarau Thianghlim sawi chhiat a nih avangin sawmna, sawmna aw mawi tak kan la neih chhung hi chuanin i hnawl lovang u, i pawm ang u tih hi thlirtute pawh uar takin ka chah duh a ni. A fiah hle mai, Thlarau Thianghlim sawi chhiat na enge kan hriat loh fo thin kha fiah takin min rawn hrilh fiah a. Tin, a dawt leh ah chuanin Thlarau Thianghlim baptisma hi enge a awmzia, miin engtikah nge chan thin, pianthar rual rualin nge a chan a chan thin a, pianthar hnu deuhah hun hran deuhah chang thin tih kha min lo hrilh. A pawimawh khawp mai a ti lai zawhna hi. Ka sermon ah pawh ka sermon tam ber a ni ta, entirna tunah rawngbawlna lo nei ta ila, vawi khat tal sermon a sawi ngei ngei ka duh chu Thlarau Thianghlim Baptisma hi a ni a. I Zohnahthlak zingah piangthar inti si engatinge Pathian ṭih kan tlem? Zohnahthlak Kristian rawngbawltu zingah piangthar inti si, rawngbawltu inti si engatinge zuk leh hmuamah kan fihlim loh em em? Tin, piangthar inti zingah engatinge kan nunah Isua hmel a lan theih loh? I piangthar em? Aw, piangthar e, thlarau chhandamnaah chuan chiang kan inti ta a ni. Chunah chuanin hei Bible-ah hianin baptisma chi hnih kan hmu ta, chu chu han sawi kan duh a. Chu chu pakhatnaah chuan simna baptisma a ni a, chu chu sual ngaihdamna a ni, Johana baptisma tiang zawng te pawn kan sawi thei ang a. Lei baptisma chu tuia chan a ni a, chuan thlarau baptisma erawh chu lei lam thil a ni tawh lo va, van thil a ni tawh a ni, Pathian hnathawh thil thlarauva baptisma a ni tawh a ni. Ka sawi nawn leh ang, lei lam baptisma chu tuia chan a ni a, van baptisma erawh chu thlarau baptisma a ni ta a ni. Chuan a chian zawk nan ti hian kan sawi duh a, simna baptisma chu Lal Isua thisen avanga thiam kan chana Pa thinlungah kan tih tel miah lova Pathian khawngaihna avanga mi piangthar chung lam hrin kan lo nihna a lo ni ta a. Chu chu Isua thisen avanga thiam kan channa piantharna a nia. Chuan Bible-in a rawn sawi leh danah chuan Thlarau Thianghlim baptisma piantharna kan chan hnuah Thlarau Thianghlim baptisma Thlarauva chhun khahna kha thlengin ka sawi buai deuh hlek a. Thlarau Thianghlim baptisma awmzia ber chu Thlarauva khahna a ni ta. Chuan kan pian thar velah hian Thlarau Thianghlima khat nghal chu a awm theih rual rualin mi tam ber hi chu Thlarau Thianghlim hi baptisma khahna hi kan chang nghal miah lo va ni. Khawvela thuhriltu zingah pawh hianin an lehkhabu te han chhiar a, an thusawi te han ngaihthlak han ngaihthlak hian Piantharna an chang phawt a, piantharna an chan tawh hnuah Thlarau Thianghlim baptisma, Thlarauva chhun khahna hi an chang thin a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim baptisma awmzia a lo ni ta a. Simna baptisma chu piantharna a ni a, leilam baptisma chu tuia chan a ni a. Lal Isua thisen avanga piantharna kan chan tawh hnuah Thlarauva chhun khah kan ni a, Thlarauva khahna kan chan theihna turin Thlarau Thianghlim hian tian min rawn baptis a, min rawn chhung khat leh ta a ni. Chu chu Johana khan tihian a rawn sawi ta a ni, Kei zawngin simna turin tuin ka baptis thin cheu a, nimahsela ka hnung a lo kal tur chu a pheikhawk keng tlak ka ni lova, ani chuan a ti ta, Thlarau Thianghlim leh maiin a baptis ang cheu a rawn ti ta a ni. Chu chu Mathaia leh Marka leh Luka leh Johana ten an ziak vek a ni aw, khalai thu ah kha. Chuan Lal Isuan ti hian a va sawi let ve leh ta a, Johana khan tuin a baptis thin cheu a, nimahsela ni rei lo te an Thlarau Thianghlimin baptisma inchang ang tin tih pawh te thil tih bung khat sangah khan Lal Isuan a lo sawi ve leh ta. Chu chu Paul an ti hian a rawn sawi fiah leh ta a ni, Rawm bung rukna thu ah khan. Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiangte chu a thihnaah chu tuiah a ti tawh miah lo va nih chu a thihnaah baptis-in kan awm tih in hre lo em maw ni? Tuia baptisma kohhran hetia kan va in Hnim emaw kan va inthawrh emaw kha ka sawisel miah lo, mahse Bible kan en chuan Paula chuan a thihna a ti daih mai a ni, tuiah a ti tawh miah lo, a thihna baptism in kan awm tih in hre lo vem maw ni? A sawi nawn leh a, a thihna ah baptisma kan chanin a hnenah phum ve in kan awm a, Pa ropuina in mithi zing ata Krista a kaihthawh ang khan keini pawh Nunna thar a rawn ti ta nih chu, nunna tharin kan awm a rawn ti ta. Helai nunna thar a tih tak hi Thlarauva baptisma chu a lo ni ta a ni. A thihna baptisma kan chan hi simna baptisma a ni a, chuan Paula'n nunna thar a tih hi Thlarauva khahna, Thlarau thiangin baptisma a lo ni ta a. Chuan Thlarau thiangin baptisma chan dan kha min la zawk thleng chiah lo na kan sawi tlang nghal duh a. Thlarau thiangin baptisma chan dana hi pali a awm a ni. Chu chu pakhatnaah chuan Thlarau Thianghlim Baptisma chan dan pakhatnaah chuan tawngtaina kal tlangin a chan thei a. Tin, a pahnihnaah chuan Bible behchhan vekin a awm a, kut nghah kal tlangin a sawi a chan thei a ni. Chuan a pathumnaah chuan sermon kan ngaihthlak laiin a chan thei a, chuan a palinaah chuan rinna in lo chan tur a ni. Sawi zau tur tam tak a awm a, hemi point te te hi mahse vawiinah chuan kan sawi zau vek hman lo ang, ka sawi lem a tawi te tein. Thlarau Thiangin min a pian thar tawh hnuah a tih thin sual, meizial hnawk a tih ngai loh te, zuk leh hmuam hnawk a tih ngai loh te, chhun kha a hnawk a lo tih theihna tan chuan Thlarauva baptisma kha a chan a pawimawh a ngai ta a ni. Hei ka ngaihtuah thin a, rawng kan va bawl a khawimaw laiah Biakinn kawtah an an chhuak chiah an thu luih luih zel a ni Mizo Kristian chu i piang thar tawh em tih la inzawt ta ila piang thar. He thu hi group pakhatah pawh ka post a, hei Pathian thu group ah khan min rawn biak nghal luai luai mai a ni. Thinlung lama pawimawh zawk an rawn ti daih mai a ni. Thinlungah pawh mi thlarau baptisma chhun khatna a hnawk titu thlarau thianghlim a khah miau loh chuan he tilai a lang lam sual a lo zuk thin a te, a lo hmuam thin a te, a lo ei thin a te kha engtikah mah hnawk a ti dawn reng reng lo va ni. Chuvang chuan he thu hi a pawimawh ka ti em em vawiinah pawhin hei sermon ang tluk hialin ka rawn sawi duh a chu. Piantharna kan chan tawh hnuah thlarau a chhunkhahna, thlarau a baptisma tak tak kan chan hi a pawimawh a, chu chu tawngtaina kal tlangin tirhkohte thil tih bung hniah te, bungli chang 31 ah te, tin kut nghah kal tlangin a pahnihna a chan theih a, hei hi a pawimawh em em ta. Paula an Ananian a lu chungah kut a nghat a, thlarauvin a lo khat a ni. Chuan tirhkohte thil tih bung 19 kan en leh chuan Efesi khua a ringtu an awm a, Paula'n an lu chunga kut a nghah laiin thlarauvin an khat a, thlarau an lo chang a ni. Deuteronomy bung 34 chang kua kan en chuan Mosia tlang a ral a, Joshua hun a lo inher chhiah leh chhuah leh chiah dawn khan Bible kan en chuan Mosia khan Joshua chungah khan tian kut a nghat a, Joshua kha thlarauvin a lo khat a, Bible in a sawi dan phei chuan finna thlarau a ti kher kher nih chu a lo khat ta a ni. Chuan, pathumnaah chuan sermon sawi laiin tirhawte thil tih bung sawm kan en chuan tunlai huna kan hriat thiam theih dan tur chuanin Cornelia inah khanin i enge home crusade an buatsaih ni Petera te khan. Chuan Petera a sermon mawlh mawlh lai khan A thu lo ngaithlatute kha Thlarau Thianghlimin an khat tawp a, Thlarau baptisma an chang a ni. Chuan a a point palina a pawimawh berah chuan Rom bung sawm chang sawm pasarihna thuah khan rinna in lo chan tur, rinna chu hriatna avangin a lo awm a, hriatna chu Krista thu avangin. Piantharna pawh rinna a lo chan tur, Thlarauva baptisma pawh rinna a lo chan tur, Pathian thu hrim hrim hi maw rinna a lo chan tur a ni. Benny Hinn-a testimony tawi te an sawi kan duh chu kum 1973 December ni 22 tuk khan hei room chhungah hian Pathian a pawl a, chu chu a pian thar atanga kum hnihna a ni. Room chhunga ka ti awm lai khanin thlasik khaw vawh vang lai tak a nia, a tukverh atang hian thlarau thianghlim chu a lo lut a nih chu. Chuan amahna a sawi dan chuanin khami tuk khan ka pindan chhungah thlarau thianghlim hi a lo lut a, chu chu thlarau thianghlim baptisma ka chan hmasak ber a ti. Chuan darkar riat inpawlna kan nei a ti nih chu. A ninawm tawh lo a ni. Thlarau Thianghlim in a khat tawh a ni khami tuk atang khan. Chu chu a pian thar atanga kum hnihna a ni chu chu. I piang thar tawh em tih ka zawt lo che Thlarau Baptisma i chang tawh em? Pian tharna kan chan hnuah Thlarau Thianghlim in kan khat thei a ni. Thlarau Baptisma i kan chang thei a ni. Chuan darkar riat inpawlna mak danglam tak ka taksa hi min rawn zawh chhuak vek a tih chu hmanni lawka boral ta South Korea Pastor Pastor Paul E. Gi Chao pawh kha. A testimony sawinaah chuanin Thlarau thilin baptisma chan dan a sawinaah chuanin Pathian nena kan inpawl lai hian chu chu a pian thar hnua thil thleng a ni a. Ka ka ah hian a rawn khawih hmasa ber a ti. Minung Pathian Thlarau Thianghlim khan maw? Chuan ka lei hi a rawn khawih ta, ka taksa pum hitin min rawn zawh tlang vak a, chu chu Thlarau Thianghlim baptisma ka chan a ni. Chumi ni atang chuan a tel lovin hun ka hmang thei tawh lo a ti kha. Holy Spirit is my senior partner, Thlarau Thianghlim ka thawhpui senior a ni tih lehkhabu pawh a lo ziak ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian miin Thlarau baptisma a chan tawh chuan Thlaraua chhun khain a lo awm tawh a, ni danga a hneh theih loh zuk leh hmuam sual mi relna kan tih sawichhiatna khang ang zawng zawngah kha chu thil tih theihna chuan a lo hneh tir ta a ni. Chu tak chu Timote thil tih bung khatah Thlarau Thianghlim inchunga a lo thlen hunah engtin nge tih kha thil tih theihna in la neng a tih kha hei Power thil va mi kan va tawngtai an va dam pup pup lam a ni lo. Keimahnia sual hnathawh lo hneh theihna thil tih theihna power lai zawk a kha nia maw. Hei power tih lai pawh ka sawi tur a tam thin khawp mai aw khami chin ka duh tawk phawt ang Thlarau Thianghlim Baptisma khan. A fiah hle mai. Engtin nge chan dan tur tih thlengin tikhanin kan zir ho a, a lawmawm hle mai. Tin a zawhna dawt leh ah kan kal leh nghal ang a, hei tunlaiah thalai tam tak kan harh mek zel a, tirhkoh te Thil tih bung hnih chang 70 ah khanin mitin chungah ka thlarau ka lei anga tih te kha kan hmu a, tih ziak kan hmu a. Khatiang khanin mi tam tak, thalai tam tak chu kan harh mek zel a. Hemi ah hianin hei ministry tih te, fellowship tih te Pathian zarah a rawn chhuak zel a ni. Heng te hi khawngaihin i hmuh dan min hrilh thei em? Umm, hei hun hnuhnung a ni a, i thalai te khawvel a ni a, a bik takin keimah pawh Pathian min pek danah chuan 2018 chho atang khanin hun hnuhnunga rawn bawl turin Lalpan hriat min thi a ni, keimah ka inhriat dan angin. Chuan kan home kawrah, kan lawina kawrah crusade nei turin min sawm hmasa ber ta, chuan bial kan vawnnaah tikhan rawngbawlna kan nei chho tan ta, tlem ka rawn sawi bul deuh hlek a nih chu. Tum khat chu khimi prayer mountain a Bethel tura ka kal laiin ATC lam atangin ka kal a, thalai rual hi khami ni khan holiday ni bawk a, hmeichhe tleirawl ruala hi Bethel turin an lo kal ta hei tian phone in thla kha an inlak an hlim em em ta, vawiin hian kan Bethel dawn a ni an tia, an zalen em em ta, hei Pathian thlarau khan mahni khan a awm tawp ta a ni. Chuan hun a lo kal chho zel a tunah hian kum 121 na AD 2021 ah post covid ah kan lut chho tan mek ta, hrileng avangin eng eng maw thil i inkhawm theih loh kohhran rawngbawlna a chawl ta, Nikum March thla 2020 March thla leh tun vawiin hi November ni sarih 2021 a ni ta. Hemi inkar chhung hian Mizo thalaite zingah hian Ministry kan tih te, Fellowship kan tih te tiangah hian thil hi a piang thar nasa em em a ni. Hei nang pawh ni hria anga. A awmzia chu thalaite an harh nasa tihna a nih chu. Chutah chuanin a lawmawm ka tia tunlaiah mi tam takin thalai, a bik takin tleirawl thalaiah Pathianin hna thawk nasa ta. Thlarau mi nih hi Aizawl thalaite hian tunah hi kan intihhmuh mek a ni. Thlarau mi nihna Pathian mi nihna kan intihhmuh mek a ni. Chutah chuanin min han zawh chuan sawi duh ka neih vei ka neih ve chu thalaiteah khanin A lawmawm ka tia chu chu pakhatna a nia lo dah tha ta ila chuan kan kal zelna tur atan a thurawn ang reng deuh hlek te pawh a ni ve anga sawi duh ka neih chu Bible ina a sawi danah chuanin Johana bung 14 chang 26 na thu ah khanin Thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hmingin a rawn tirh tura kha chu mi chuan engkim a zirtir ang cheu tih lai te kha rawn lak chhuah ka duh ta Thlarau Thianghlim chu zirtirtu a ni. Amen. Hei, Kohhran huang chhung piah lama ministry emaw, fellowship emaw kan va telna tunlaia media kaltlanga rawngbawltu inlan thin te tam tak te pawh kan awm ta. A lawmawm ka ti em em rualin zirtirtu Thlarau Thianghlim zirtirna hi kan mamawh hle hriatna pahnih khat ka nei a. Chu chu a pakhatnaah chuan hei tlang deuhin kan sawi rawng duh ta. Pakhatnaah chuanin I life style ah hianin i han sawi duh ka nei a, entir nanin hei tunlai changkanna mil chuanin Pathian thu chu kan kalpui tur a ni mek laiin a tha lo lam zawngin Setana hian hna a thawk daih thei a ni kan incheina chungchangah hian. Entir nan ti hian han sawi tel a life style kan tih ah khanin tumkhat rawng kan bawlna hmunah chuan chaw kan ei dawn ta, chaw chaw kan eina turah chuan a neituten min min sawm a chuan I enge kan kan thian pakhat lo kal ve a khanin a thian dang pahnih te kha a neitu hrilh miah lovin a lo sawm belh ve ringawt mai a ni. Chu Thlarau Thianghlim zirtirna a mamawh tihna a ni chu, finna kha a mamawh ta a ni chu. Pathian thuah chuan an harh tha lutuk, an tui lutuk mahse khatiang ang chi te te kohhran kalphung va zirtirna te mi mi nungchang leh awmdan hei tin han sawi ta ila hemi programme ah ngei pawh khanin mawza bun lova emaw raw lutuk ta mi hma dina lukhum han khum tlat ang chi te emaw Enge dress ang chiah pawh danglam lutuk a, va in lan tumna ang chiah hi hetiang chi hi nuai bo atan a tha ka tia. Chu chu helai thu Lalpana min pek dan pawh a ni ta. Pathian thu a kan harh a hetia tunlai tawngkam takin han han sawi ta ila, kan flow em em lai hian, kan fire em em lai, kan tui em em lai hian Kohhran nih phung te, nun dan phung chhungkua te, vantlang community a kan va awm dan tura te kha Thlarau Thianghlim zirtirtu khan keimahni min rawn zirtir that leh si loh chuan pawn lamah kan va ti vak ta, kan va flow vak anga, kan va fire em em anga, kan va burn em em anga, kan va tui em em anga, mahse khami nitin kan nunphung kan lifestyle te te ah kha chu chu pakhatna lo ni ta se, pahnihna ah chuanin Tunlai thalai tam tak harh te pawh chinah pawh tih tihna pawh kan lo sawi tho ta. Khawimaw laia camera kan inkam tam leh lutuk hi chu a vei awm ve deuh hlek ka tia. Pathian rawng hi kan bawl hman ngem aw nge ni min lo thlirtute rawng chauh hi kan va kan va bawl ang a tih laiah kha rawng bum 12 Lalpan min rawn pe ta Pathian lawm tlak ni turin a ti ta a ni. Khati lai Pathian lawm tlak a tih kha Eurestos an tia chumi awmzia chu Pathian lung ti awi khawp a ni. Mi hmua hetia kan va intih tar chhuah ang ai hianin kan awmna hmun apiangah camera hi tian kan kam nghal tuar zel mai ni. Chu chu ka va sawi sel ni miah lovin media kal tlang rawngbawlna hi chu a that lutuk rual khanin kan rilru put hmang leh kan rawngbawlna rilrua kha Pathian leh kan inkarah chuan a tha nih chuan a lawmawm lutuk ta. Mahse, zirtirtu thlarau thianghlim, thlarau thianghlim hnathawh thu taka min hruai luttu Ngaithla hman si lo hian kan intar chhuahna ringawtah hian thalai hemi ministry kan tih te, fellowship kan tih ang che, kan worship lai a ni emaw, thu kan sawi lai a ni emaw, khawimaw Instagram pawh ni se, Facebook pawh ni se, WhatsApp pawh, YouTube pawh ni se, enga pawh ni se, khamiah khan zirtirtu Thlarau Thianghlim hi kan mamawhin ka hria tunlai thalai harh thar mek te hian. Chuan biakina kan seng luh theih loh thil ang chi Rawngbawlna ang chi hi bansan hret hret bawk ta ila chuan Kohhran hian a nihna a la hloh chuang lo ta. Chu mi a lut thuk ve zel tur te pawh chuan kan infuih zel a ngaiin ka hria. Chulai te chu a veiawm ka ti tunlai harh zingah maw zirtirtu kan mamawh thlarau thianghlim. Amen. A van fiah em. Chu chu nia hei mi tam tak chu Eng nge niang, kan kal ngut ngut in kan kal thin a, mahse a pawimawh ber chu Pathian hruai a, Pathian zirtir a awm theihna kha, zirtir theih nihna te. Kal ngut ngut i ti lai kha ka rawn pawh chat leh lawk che eng a, tunlai Pathian thui a kal khat em em ta a ni, hei kei pawn ka lo thlir ve zauh zauh thin a ministry rawn bawl a te, a kal khat ka tihna chu damna hi kan uar em em a ni, tu pawn Rawngbawltu nih tawh chuan Pathian thil tih theihna kawl an lo chak ta. Chuan Pathian thil tih theihna a lo lan nasatna ber pawh hei taksa damna hi a lo ni reng bawk ta. Hei ministry zawng zawng deuh thaw tih ta ila tunlai harh thar reng reng hian an chak chu tihdam theihna thlarau thil pekah hi chan an chak ta. Pathian thu hi huang khatah hian kan kalpui ta a ni tunah hian eng nge a kal khat ka ti tawp mai ka sawi fiah thiam danah chuanin a kal khat em em ta. Miin testimony lo sawi ta sela, ka tawngtaina chumi chu an dam han ti ang chia kha. Khatah khan bawm pakhatah, bur pakhatah hian tian tunlai harh thar reng reng hian chumi changchakna chuan kan influence, kan inhneh vek a ni. Khami kha a tha lo ka ti miah lo, Pathian thu dik tak a ni maw, charismatic preacher an rawn chhuak zel ta, khami kha ka va dodal miah lo va ni, a tha ka ti lutuk mahse, A piah lam hretah hian rawngbawlna chi hrang hrang, thlarau ah pawh thil pek chi hrang hrang tam tak a awm ta. Chuvang chuan kal khat lutuk lo deuh hlek a, hei rawngbawlna hi kan kalpui te pawh hi a pawimawhin ka hria lai ka rawn sawi leh lawk dawn A van tha em. Ni e, zirtir theih nihna te tlawmna nun zel a ni a, zirtir theih, rawngbawltu zirtir theih Miah loh te hi kan ni ang tih hi hlauhawm em em a, chumi ah chuanin mitin mai hi zirtir theih ni zel ila chu chuan thlarau thianghlim hruaiin kan awm zel dawn a ni tih kha a fiahin a tha hle mai. Tin, zawhna dawt leh ah kan kal leh nghal ang a, Mizoram Kohhran kalphung i hmuh dan min lo hrilh. Kohhran hruaitu han nih vena zawnah hminga officer puithiam rawngbawltu han nih vena zawnah Zoram Kohhran kalphungah hian vei ve deuh deuh mai ka nei a, chu chu. Kan inpumkhat lo lai hi a veiawm hle ka hria a. Hei a lang lamah hi chuanin tha tak ang hian kan awm tlang a, Mizoram Kohhran hruaitu Committee MKHC te pawh kan tih a tha em em ta a, ih amaherawhchu chhungril tak takah hian crack hi awm a ni. Chuanin hei Kohhran kan tih hian enge kan rilru a lo awm nghal tih lai hi a pawimawh ka ti a. Mizo zingah chuan Kohhran kan tih hian kan rilru a lo awm nghal tura ka rin chu Pawl, Presbyterian, Baptist, Salvation Army Kohhran kan tih hian kan rilru a lo awm nghal dawn a ni. Cristiano Ronaldo kan tih chuan kan rilru a lo awm nghal awm ta a ni tiraw? Mike Tyson kan tih chuan thil awm nghal kha awm ta a ni. Chuan Kohhran kan tih hian enge kan rilru a lo awm nghal kan tih chuan a tam ber chuan Presbyterian, Salvation Army tih kha Kohhranah hian tian kan va ngai nghal ta a ni. Chu chu denomination, pawl ram thil a ni. Mahse Bible-in Lal Isua'n Petera hnenah He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, a tia kha chu he pawl ram hi ni miah lo va ni. A nihna takah chuanin chuan Lal Isua'n Petera hnena i kohhran nihna awmzia a sawi a kha kan thelh nasa em em ta a ni Zoram kohhran hian. Pawl feeling ah hian kan kal nasa ta em em ta, pawl feeling ah hian kan lut thuk em em ta a. Pawn lamah chuan keimahnia sual nung reng that derna hmangin inbe inbe tha mah ila pawn lamah hian ka vei em em chu ram thimah hian a chiang a ni. Entirna, Kolkata Mizo a awm a, Bangalore-ah Mizo an awm a, Chennai-ah, Mumbai-ah, Delhi-ah Mizo kohhran angin a ding ta. Mahse, Mizorama kohhran pawl ram hian Vai ram leh hmun danga mi kohhran a awm hi tian an pawl te te kha an zuk la hrang vek mai ni chu. Hei One Vision Media ka duh em em na leh One Vision rawngbawlna ka duh em em na chhan pawh One Vision tih hian thil tam tak hi a hril tlat mai ni. One Vision a nih chuan a chiang em em ta. Lal Isuan chanchin tha chuan a ziak bung 70 a a tawngtaina thu ah pawh khanin Pumkhat an nih theih nan, pumkhat an nih theih nan tih kha a tawngtaina khan a hmang tam em em ta. Chu chu a tawng bul lam atang han ngaihtuah pawn pumkhat tih kha uan tho a ni, uan. Chu chu vision pakhatin tih hian one vision pawh a kal chho ta, a lawmawm pawh ka ti a, Pathian pawn mal a sawm zel ang tih pawh ka ring ta. Chu Kohhran chu kan uan ta lo a nih chu, hrethiam em? Kohhran chu kan uan ta miah lo a nih chu. Chuan in Kohhran, kan Kohhran, Kan pawl in pawl tiah khan Vai ramah Presbyterian kohhran kan zuk then hrang hmak ni a hma Mizo inkhawm thin a kha chunge a mawhphurtu khawlai zu rui thin ni miah lo rorel nasanga rorel thin te kha an ni. Vai ramah Baptist kohhran an zuk then hrang a Salvation Army te reuh te te Mizoram ang chiin chuan ring thar an siam pawn tih dan a lo inang lo ta biak dan hrang hrang ah han ti khan kan hruai lut ta vai ring lo a missionary kan intirh pawn pawl ram te te ah chu chu vawinia hian chanchin tha palai khai tiat dik lo a ni a dihna takah chuan Isua hmingin ka do dan a ni Lal Isua'n one vision a rawn tih kha a ni tawh miah lo a ni pumkhat an nih theih nan tih kha a buk thelhin kan thelh tlat mai a ni tunah hian Zoram Kohhran hian. Aw, vawiina kan thu ngaihthlak leh zir te a pawimawhin a hlawk thlak hle mai a, thlirtute pawh kan hlawk tlang ngeiin kan beisei e. Lalpa dawhkan thlirtute in zavaiin Isua hmingin mal kan sawm vek a che u.